zo te hi nam chang kang nam rem hria nam fing kan tiang chi hi kan ni lo em men chu o ati theya a chan chu king kan bol lo mu zo zai hi khilai muna kian tikhian oma king bol lo te hi recycle atan han mangila han recycle ila thil tangkai jok thil tha jok in pe chuak tu tur ani ti khi a hriat rang mai ni amara chu tikhian kan kom thlang kora kan tui tlan nara kan peya aten om em mai ni a trap ani khi tiang in nam khi kan nia in chuan wa ngai na hi a om lo a mu chiang tu tan chuan ram dang nam dang in a ron mu ve ang ti te po hi a hlawm khop mai king ki chu chin lo ram ram a tha ki tikhian in ram danga vai ram a len chuaka vai hoin plastic chair te plastic do kan te plastic atanga thil siam chi sang sang khami kha an industry a an lo seng lu ta Mizorama aron thon chuak le a khang plastic waste atangkan an ron thon an ron siam chu le hi Mizoram hian kan tui zem mi kan syntax te thleng mai hian ania kan tui pipe te po hi ani vek ani chung chu siam chu na nan hmanga plastic te na chi reng reng a chu khi nga tang khian an lo siam chuaka keinin to takin sum enge maza sengin kan lo lei khom le ni kan nga te reng nen khian eizon na nei mu mal lo heti zo za hi kan oma na tho tur hre lo a then bum tur zong reng reng kan ni lain enga ting e king tiang kan bol lo panga thil kan siam na kan zon mai ro khi kan muang khianin a luang dul dula kan lui tui te tropin thlang lampang hoi zongin te thladul dul ani khi helaya na tho tura wang ti tura wang kan tia le kha thiam pui pui kan tei suaw suawa khinga tang te khianin thil enge mo mu chu te tumila thil sian chu te tumila luang ral mai mai lom te khian luang bo mai mai a luan hlat tak tak ma khian eng lo lakho mila sia mila na kan nei ani mai lo enga tingin a chang hi kan hriat mi lo khi ti khianin kan ei le in tur te ti tropa kan tui in tur te ti bol hloa enga te kan clear liam mai mai kan thuak hi khoi ange om kan thuak te sorry la khi tiang lama khian in sol bing ang u nam da nam tam jok chuan in plastic bottle atang te hian fiber an siama thil tangkai jok siam chu nan ten mang le a kha thil har po ni lo nang te an siama hei em te kan mang mi zo phei chuan em te kho te kan mang tangkai a heng tiang atan te hianin lai chuakila
plastic atanga thil siam chua hi kong dan hi kong tam taka omani vai na quality vai ho ina quality chezok in an siam chua ka keinin to dewin kan lo leya chu bang chuanin keinin quality thadewin keimani ram man turin siamila sum tikhan kan ram chu a hianin a kual vel don lo tikhian chuan bol lo ten om mai ani tin kan hmu tak zong zong bol lo dang te po kha thil tha jok siam chuanan kan hmang thei enga tingi har chuna chang hi kan hriat mi lo le o ka tia kan bol lo te hi eizon na nei lo te tan te eizon nan te company lian zawk din theina khop atamania chu bang chuanin kan in hmu chua hi angai khop mai kan hriat kan har chu angai ni bol lo kan ti atang khianin thil tam tak ala siam chu thei khi kan e roma ma khi kan ek chia ani si chuanin kan e roma ma ka tia kan ek chia hi chu enga tan wa man tlak to lo sila a tha khi hausak na min petu ani theya chu bang chuanin bol lo le I drop nok ten om zo ka chantir mai lovin kan state income ni thei turin isong bol zo kang u kan char khoma kan hala kan hal ral satli ringot maya heng tiang te hi ui omani ani taka chuan amaro chu ti dan kong dang kan la dap chuak bok si lowa a nok ani ka chuan hal ral chu angai na me maya amaro chu kan hal ral ani po in thil dang atana tangkai zawk ni thei turin hal ralila kan lo hal ani pon kan ti ri ral dan hian om zia nei sila tha ka ti khop mai